bengi khopuya kan kir lea Prime Minister yangi chu Parisa azinna rubbo ani ti thu chu kan thushiat na sakber ani Secretary General ya hia chuan chiat na thengle in rubbo na te chu theitopin a chui ngala he in rubbo na lian tham tak hi sa kholam emo politics lam emo phubalak na emo ani thei angem misual te thilti emni jok ti te chu zona lian tak ani achan na la chu mauro ke la zong khuang thuruk ang vela zon mu harsa ani ramhnuai chuan Christian ratlan sang tam tak te chu seleka sipai te hlawin an ratlanin an tom khoma kabui khopuya chuan president jotodia chuan nomsi bolin thom a chuana hle a ho te chuan Christian mi somni zet an man to ani jotodia chuan press conference te akova thumak pui a the darna sa thudik tak ero chu ram hian judicial system kalphung adai pil zo vek to ti chu ani an mission Christian te chu traka an phura hriat lo na hmuna phurthlen an tuma chuta chuan an chunga enge ti an tum chu tutan ma hairual anilo darkar khatnuwa president chuan press conference anailea chuta thu sei chuan tunge ti du dana kaljela hian mo phurtu bengi khopui veng ranga Inthahna te inru bona le in ngai sakna te hian tu tinge bultum tu ti in Christian te chu tin zon saran in thu asoi iwen thu pek noya friends in rolna atanga ani thum nuwa chuan friends sipai te chuan muslim seleka militia te chu ral thuam tung turin thu pek an chu atana chu thu pek chu buaina tire tur chuan arin tlak chuang haulo Christian veng tam taka in ngai sakna le Inthahna athleng zui zata mun tam taka friends sipai te chuan ral thuam thuruk na mun an mu chuak chung ral thuam te chu an thiar chuak veka seleka sipai te chuan latak atangin an ui pui tui lian thlir voile khatami pui te chu an rom nuai ta thuta kholai le mani in lampana tlan chiate po an ron nang ching chak hle muntina in kana le buaina karah seleka sipai pakhat chu in pakhat kar che playa aron lang thuta he Pathian suitcase akhaya wangin friends sipai te chuan an hlau thong hle silai nen tin chungin an autuar tura an hual chep nuwa an man ta ngala nunglama an hruaya in pakhat chunga an hruai luta chu ina chuan seleka sipai dang an man to te po an lo khung khoma buaina punlun na sataka chuan Central African gunmen pol pakhat te chu mobrul ti top tum chuan an ronin rol ta a tlem chuan omzia anei buaina chuan zi om lam apan ta rama gunmen te chuan muslim te chu an vona sa hlea heti mek la hian bengi khopui vengdanga la chuan mipui pungkhom ten motor an hala ral thuam kenglo seleka te chen na in an dap mek bawk he buaina achuat lai vek hian French President Francois Hollande chuan bengi airport athenga Nelson Mandela vuina atanga alo ho chuan French sipai te chu zana chibai abuka Francois Hollande chuan President Jotodia chu French base a akauta ngala he in biak na tura hian journalist te po camera keng nailo tura hriat tir anni Hollande chuan Jotodia chu asipai te hnu kir vek tura nor atuma adu dan chu a hlotlinga ngem ti ero zona lian tak ani Christian sipai pol ho tu corporal rambo chuan bengi khopui be chu bansan alo latum lo hlea bengi khopui tom selekas sipai then khate chu ral thuam li sak anni toa he hun hi Christian sipai te tan chet na hun tha ain tanna ani ve thung ani ramdanga palai then khate chu bengi khopui dai fema meeting poimo nain an thu khoma an thu rel po apoimo in an him tlan jok nan mi puide chu mobile phone man khapsak zai an rela French sarkar po khau zoka che tura nor turin ruamanna an siam taboka bengi ya chuan thilom dan a thalovin a boruak a changrule uttoa
kar khat chhung chu Christian tarlan tam jok te tan airport nai French sipai te ven him na mun lam pan theina hun an siam saka airport bul kem te chu atlem bera Christian tarlan mi sing thum velin an lu ta ngala ni tin hian civil mi liam tuar tam tak te chu emergency treatment atan heta hian anin da lu thin tual chung pol sang sang ten an soidanin damlo jinga nau pang pathum jinga pakhat zel te chu malaria vei ang anni bengia chuan aral tlan kem sang sang mun somnga panga an siam taringot maya bengi ko pui mi pui te chuan ral tlan mi sing thum chuang ma te chu an lo muaka chung ral tlan te chu ko pui mi pui mun thuma thena mun khazat lai anni bengi atanga akir le nuwa President Hollandi chuan December ni som paruk sang ni som pathuma Paris athlenga bengi indona thi French sipai pani te za na le choi moina hun amangani seleka sipai general ya hi chu a base kema a oma tundin huna general hian mi sang khat borvel te chu a soina nuaya an la oma mase president joto dia thu pek le French ho norna awangin anral thuam lekin khopui chu an chu san to lo mai thai mase general ya hi hian kema hian engral nge aphiar asipai te hian athupek an ngak rang ti hi tu main an shelo kumsang ni som pathum marsla sarkar paithlak ani nuwa requisition nei ania French sipai te chuan bengi ate mundang danga te civil mi te tha ani na chuan mo an la zo lovem ni remna le mon na zonna konga chuan an rin tlak zo lovem ni ti in French mi pui te ngai chuan dem na thu an chak chuak tanta Paris ko puya buaina a chuak na saleni in defense minister chuan thu apuang ta hialani corporal rambo chuan bengi ko pui pon lama kem anei le tangata sikul rosan to chuan haute mi zanen kem hi an siama chung mi ten hena chuan pastor in politics lam thu cha aron soya Christian sipai te po na sajokin anin pu cha zui zat bawk machine gun tam jok an choluta ngorzokin training an lata so corporal rambo point an ke ma chu san ngai lo hlea heti live hian French special force captain chuan an shroi tu pakhat aron bia an ral thuam po engma lak sak lovin akir san leta ani chupa chuan French sipai tenen chuan thutiam an nei thu asoya chu thu chu an tan apoimo ti thu asoibok atuk zinga chuan bengia French sipai te thlona dang aron thleng lea thlona hian dragon parachute regiment som pathumna aron da anjinga chuan intelligent report kimchang record na thoktu tur special force unit an telbok bengi chimthlang lam charlotte khuwa Christian veng pakhat chu French sipai petrol te chuan an veng uluk hlea chulai venga mi then khat te chuan French sipai te chu seleka muslim in then khat te an ko hmuwa masa chung mi te chu tual chung mi an ni chi lo corporal rambo besa tu te emo anni Christian indomi te chuan French sipai te chu an mel ma te no chuna konga kongko mu tua an tangta relote a seleka sipai te chu veng chunga in lian bera chuan an tom khom ti chu an the theita ani French paratrooper an ron thleng zui zata paratrooper te hian ris sang taklak ero an tum haulo chu in lu chu dan ero an zon fe nuwa po an shmai theilova chu in le amun mavel chu ṭhate an la GPS a an omna lai an record taringota corporal rambo le a hote chu an beidong tanta hlea French sipai te chuan chu bak ti thei an nei ri to der big silo beidongin bengi ko puibula an kem lama an kir santa ani kem an thlen chuan corporal rambo chuan French army warrant officer pakhat chu akola tuna chuan rambo le a hote chuan atop kharna nei an tumta a engpo ni se rambo chuan French sipai te chu atop thlengin an lama tangse adu ani chumi zan chuan an pola phatsan tu an hmu ni in anin hretariawa tu emo ber chuan sipai ral thuam kenglo pani an hriat lo te chu minute som panga chung abiani in an hria sipai pakhat jok chu thimjinga
briefcase khain apil bova Sileka Central Africa ho tu tenhena engthu emochu rol ruk atum ni in alang tlatani rang takin Christian sipai ho tu te chu anin beron ngala zan lama chuan zanre kil ho an rot taboka chuta chuan phatsan tu nge chu zon chu nge an tum hlea an thu top na po phatsan tu chu engma soi lova tha ngal tur ti chu ani thlakhat aliam le nuwa po bengi khopuya buaina alare lova akha to ka Inthahna in ngai sakna le pongsul in vauna boruak lum tak chuan tual chung indona achok chuak le thuaya remna a to thu French president in apona tanga ni rei lote a he civil war hi athleng le buaina chu ama zong ain anasata a bengi khopuin remna zong tura French sarkar angen to na te chu thanglo taka achang zota emoti tur ani zota ani Central Africa buaina in mung trobul chu hei hi ania tuna chun an buaina hian zialam panchang nei ma se me mi theirual ani tolo engchi nge an chau chu atak zel ti hi hunrem changa post kan latum le ang video kan online like le share comment te min pe thin turin kanin nge ne